Thirtute chibai vek ule. Vawiin hi September ni sawm, sanghnih sawmhnih pahnih inrinni a ni a. Tichuan vawiinah chuan parva tlang sang tak maiah tunah hian kan awm mek a ni. Tichuanin parva tlang sang hi vawiin nia kal kan duh nasan chu kan channel Hminga kan dah ngun te siari kan tih a kha he parva tlang sang hmunah hian a lo sei lian a, nula hmel tha em em a ni an ti a, kan pi leh pu te, kan nu leh pa te pawn tun thleng in min la hrilh hria a ni. Tichuanin he nula hi a hmel tha a, a ngo em em a, pian a mawi bawk si a. A hmelthat zia thu hlir te hi miin an sawi thin a, tlangval chhawn a thiam si a, chutiang nula hmeltha tak mai chu a ni a. Tichuanin khu laia khua kan hmuh khu Ramlai tui khua kha a ni a, Ramlai tui khua hi sangkhat zakua sawm a din a ni a. Tichuanin kan pi leh pu te hian helai parva tlang sang atang hian lo te an zu nei thin a ni. Khu laia Ramlai tui awmna per chho, vengpui thler chho kan tih khu awr thaka la hmun a ni thin a ni. Tihian kan pi leh pu te sul hnu kha hemi ngaw hnuai ah hian kan zawng kual dawn a ni. Darkhuang tih te hei tunah hian thlan lung kan hmu mek a ni a. He thlan lungah hian an hming ziah te awm em tih laia kha kan han en chiang dawn a. Mahse hming ziahna hnu hma awm awm lo a ni. Tichuan he lampang hi kan lut phei a, kan zawng kual zel a darkhuang tih te. Hmuh tur a lo la awm phian tak ah tiin kan han lut phei a thlan lung te pawh kan la zawng zel a tichuan hei ngaw hnuaiah kan awm tawh a thing hi a lian em em mai a a mar hlawm bawk si a a then te hi chu chhura rual tih vel tur ang te pawh kha an ni an sang em em mai a an lian tha bawk si a a hmun hi nuam ang reng khawp mai a chutiang chu a ni nuai mai a he. Ngaw chhunga hi a dai nuam em em mai a, he ngaw hnuai velah hian ngun te siari nula hmel tha em em mai kha an leng kual vel dawn a ni. Tlangval chhawn a thiam an ti a, hmel tha bawk si, ngo bawk si, thenkhat phei chuan lasi nula ang hial te pawn an lo sawi a ni. Tichuanin ngun te siari pu hi Pu Hnehtuliana a ni a, ani hi pasal tha a ni a, huaisen em em mai a. Tichuanin Ngunte Siari pa hi Ngunte Siari pian hnu lawk hian a boral ni tur a ni. A pu Hnehtuliana hnenah hian a nu nen an awm ve tawp mai a, chutiang chu a ni a. Ngunte Siari hi tlangval lem a thiam an tih ang khan pasal tha tak mai pawh a nei a ni. Te an ti hial a, chutiang chu ni a, keini pawh hian kan channel ah hian kan dah hlu hle mai a, vawiin ni ah pawh kan tum ber mai chu ama sul hnu engmah hmuh tur awm tawh lo mahse la sul hnu tak ngial pawh ama chenna hmun hrim hrim leh tuala lo chaina hmun hi an thlen kha kan duh a ni. Tin, helai hmun Ngunte Siari tual chaina hmun hi a nuam em em mai a, a zau nuam bawk si a. Helai theirah hi lo en chiang ve chin ula, he theirah hi kei pawn a hming ka hre lo va, kan pi leh pu te chuan an sawi dan chuan kan zawt chawp a, pawi te ha an ti thin a, chutiang chu a lo ni a, zia nei ve nawk mai a, a mak dangdai ve ang reng khawp mai a, tunlai kan tha lai te hian hmu lo kha an tam ve mai thei a ni. Hei hi ngaw hnuaiah chuan awm thin a, mahse theirah vang tak chu a ni ve reng reng bawk a ni. Pawi te ha tiin kan pi leh pu te chuan an lo lam thin a ni. Tichuanin he lam hi kan phei kual leng a, hei ngaw hi a nuam em em mai a, ngawn te siar hi inring tawk tak leh pian mawi bawk siin helai tlang chhip sang tak maiah hian tual an chai dawn a ni. Tichuanin in lo thlir zel anga video te kan rawn la. Dah zel dawn a ni.